pathian thu thiang hi mi lo ngai thlang u Joshua bung khatna kana anram laturin pathian in Joshua thuwa pe tin heti hi ni a lalpa chin chia lo mosia thi nu chuan mosia rungbol tu nuna fapa Joshua ne na lalpa in ka chia lo mosia chu athita a chuti chuan thola nang le heng mi pui ho zung zung te nen hian Jordan lui hi kan ula anma ni Israel kha te ka pek rama chuan kal ru mosia ne na ka soi to ang khan in ke pha a in ra piang chu ka pe vek ang cheu khalira chang le he Lebanon tlang changa lui lian pui Euphrates lui khenga hi thoram zong zong nikak na lam toifin ria chau tak thlengin in ram ri niang idam chung zong tu ma reng in an che lowang che mosia ne na ka ang kha ine na pok ve do ne ka ti thlon lowang chia kalpo ka kalsan top lowang che chaktak le hwai takin nomro an kha tu te che chama pek kalo tiam ta ram kha heng ho hi ilo atir don si a ka chia lo mosia dan zong zong zom tura thuwa pek che kha zom ka turin chaktak le hwai takin omphot mairo ikalna apia nga ilo mui ngil zel theina turin iding lama emo ivei lama emo pen hau suang che he dan bu hian ika chu chwa san lek su se chu mi thu ziak zong zong chu izom tat theinan chun le zan ingai twa jok turani ti chuan ni kong ti chu ilo ti tluang zelanga ilo mui ngil zel donya thu ka pe che ni lom ni chaktak le hwai takin nomro lau su la jam hek su lalpa I pathian chu ikalna pianga apiangan ine na zel don alom ti ina soya Joshua midang te thuwa pe chu ti chuan mosia mi pui ho tu te ne na chuan ria mun wa fang ulangin mi pui te ne na ei tur te buat sai ro khai ni thum chungin lalpa in pathianin ramlo tura pek che u hi lo turin Jordan lui hi in kan don ani e ti in thu pe ang che u ti in thuwa pe a tin riben hote gat hote le manase namzat ve te ne na chuan Joshua lalpa in pathianin cholna apek chewa heram hi ala pedon cheu tia lalpa chia lo mosian thuwa pek cheu hi sherengang cheu in nupui te in fanau te le in ran rual te hi chu Jordan lui rala mosian ramalo pe ka cheu chuan an omanga nangni mi chakhwal sen ho zong ero hi chu in ra thuamin in lo kai masa anga in unaute in lo chanpuyanga lalpan in unaute chu nangma ni ang boka cholna apeka lalpa in pathian in rama pek cheu anni po in an lo ve ma lo chuan ti chuan lalpa chia lo mosian Jordan lui ral ni chwa na lam ram in pawal alo pek to cheu lama chuan in let le anga in lalwa donya ti ina soya tin anni chuan ti tura I thumin pek zung zung chu ka ti zelange tin imiti na pianga po kan kal zelang kong engkima mosia thu kan zom zel thin ang khan I thu po kan zom zelange lalpa I pathian chu mosia ne na a thin ang khan I ne na hian ve phot mai ro se tu po I thu pek chunga hela thu I pe ka piang zom du lo chu ti lum tura ani ang chaktak le hwai takin nom phot mai ro ti in Joshua chu achanga Joshua bung ni na Joshua Jericho khwa en thatur mi atir tin nuna fapa Joshua chuan aram le Jericho khwa te chu wa en vel te u ti in mi pani sitim mun atangin aruk te in en khatua tan tira tin anwakala no chizwar pakhat aming Rahabi ina anvaluta chuta chuan an thlengta a tin mi in ngai te za ina hian ram en thli thlai turin Israel kha te an lo kale ti in Jericho kholal chu an shila tin Jericho kholal chuan ina lo thleng mi khwal te kha han shwai ro rampum pui en ki thlai tura lo kalan ni e tia shil turin Rahabi ne na mi atira ti chuan meichhia chuan mi pani te chu ashwaya athuk ru a tin an ne na ni mi te chu kanena chon nan local ngei maya nima sela khoya tang local nge an ni zong ka shelo tin heti hi ni a khothim kul kong ka khar
hun to don lai vel khan chumi te chu an chuak le ta a khoi lama nge an kal tak po ka shelo thwai ula in la pha nge ati a nima sela in chunga a hruai chowa in chunga azi za kung tian khom zinga athuk ru ani a tin mi te chuan Jordan lui lama kai thlengin an ta a tin a tu te chu an chwa ve le chuan kongka chu an khar ta a tin an mut ma in chunga an hne na chuan a han kala chumi te ne na chuan heram hilal pa ina peto chewa ai gupta ramata in lo chwa khan lel pan tui fin riat sen kha ati kang sak chewa Jordan lui rala amor holal pani sihon ale oga te ti boral tak lo dan te chu kan lo shat ve le kan hlawa mitidin nan hlau chewa an zam zo ta nangma nia wang hian zam lo reng anom lo lalpa in pathian chu chunglam wana le hnuai lam le ya pathian ani si a chuti chuan hei in chunga hian ka khongai zia cheu kalo lan tir ta ni a nangni po in kapa chung te chunga in khongai na chu lan tir ve ula kanu le kapa te kanu cha te le kalai zon te le an ne a piang te chu zo ula thi na lakata kan nun na hi min chan him sak turin lalpa ming charin khongai takin ka ne na cha cham ula chin chiana tak me mi siam sak ro u khai ati a tin mi te chuan a hne na kan thil ti hi soi chwa don lo chuan in thi ai kan thi yang ti chuan he ti hi ni anga lalpan ram mi pek khuna kan khongai cheuin kan khongai che in I chunga rin takin kan ti angi an ti a chuti chuan tukvera shui jenin an thak khata a in chu khopui kul tlanga omani si a kul chunga chuan a omani tin an hena chuan tlang lam panin kal ro khai chuti lo chuan a tu tek cheu khan an hmu lo dang cheu tin chuta chuan ni thum va biruang cheu aron tu cheu an kirle ma lo chuan chu mi zo a ero chuan in kal le do nia ti a tin mi te chuan an hena iche min cham tir ngot hi zongin thiam lo min chan tir don mai hau lo ania ngai te herama kan lo lu hian he lasen hi imi tlak na tukvera hian lo chon betang che tin in chunga inhena ipa te inu te tin in chunga inhena ipa te inu tra te le ipa chung te zong chu shwai lut vekang che tin he ti hi nianga tu po in kongka changa kholai chuak a piang chu ama lu chunga athi sen chu omanga keini zong thiam lo changin kan om lowang tin tu po in chunga inena oma piang te chu an chunga kut an thak chuan kan lu chunga thi sen chu omang ama ero chu kan thil ti hi isoi chwa chuan chhia min cham tir na a hian thiam lo changin kan om lowang ati an ti a an ni chuan in thu ang zel chuan niang miang ati a ti chuan an ni chu akal tir ta a an kal ta a tin tukvera chuan lasen chu a chon beta ti chuan an kal ta a tlang chu an va thlenga chuta chuan ni thum a tu te chu an kirle ma lo chu an va oma a tu te chuan kong tluanin an zonga nima sila an mu zo lova chuti chuan mi pani te chu an kirle a tlanga ta chu an chhuaka an kana nuna fapa zo chuan hnen chu an va thlenga a chunga thil thleng zong chu an shila ti chuan tin mo zo chuan hena chuan alpa in aram pum pui chu kakuta kalo pe tak meu mai tin zo chuan hena chuan lalpa in aram pum pui chu kan kuta alo pe tak meu mai chu changa ni lova chu mi ram cheng zong chu kan ma an tui zel mai ani an ti a Joshua bung thumna Israel ten Jordan luyan kan tin Joshua chu jing taka athowa Israel tha te zong nen chuan sitim munna ta chu anin suana Jordan luyan wa thlenga
an kai ma in chuta chuan an riaka tin heti hi ni a ni thum china ho tu te chuan ria mun chu an va fang vela lalpa in pathian thuthung bom le puithiam ho levi chi ten an zon lai in mu huna chuan in omna hmuna ta hi in suan ulang zuyang cheu ama ero chu nangma ni ne na a inkar chu te a tong sang ni emo ani turani nai su ang cheu ti chuan in kalna tur kong chu in shed thei don nia tunma in hemi kong hi zong in la zo ngai si lova ti in mi puite chu thua pe a ti chuan zo suan mi puite ne na in ti thiang lim ro u nak tu ka lalpan in zinga thil mak tak te ati do ne ati a tin zo suan puithiam te ne na chuan thuthung bom hi zon ula mi puite ma a kalang cheu ti in a soya ti chuan thuthung bom chu an zona mi pui ma chu an shwai ta a tin lalpan zo suan ne na mosia ne na ko omang khan i ne na po ko om do ne ti an shat thei nan vo ina hian Israel ho zong zong mit mo a ka choi moi chan don a che tin thuthung bom zon tu puithiam ho te chu Jordan lui in thlen chuan tui chu dai ula vaw kam bula ding reng ro u ti in thu peng che ati a tin zo suan Israel kha te ne na chuan local ula lalpan in pathian thu hi run ngai thate u khai ati a tin zo suan chuan hemia hian pathian nung chu inzinga a oma inma a hian kana an hote hit hote peris hote girgas hote amor hote jebus hote hi anu chuak nge don ani ti in sha angai te u leilung pum puilal pa thuthung bom chu inma a Jordan lui aka ne tin ngai te u leilung pum puilal pa thuthung bom chuan inma a Jordan lui aka ne chudi chuan Israel namte jing mi hi somle pani namtin aya mi pakhat zel thlang chuak ang cheu tin heti hi nianga lalpa leilung pum pui lalpa bom zon tu puithiam te ke pha chu Jordan tuya a in nga vele chuan Jordan tui chaklama changa tui lo luang te chu a chat hlawanga ti chuan a lo in hlom ding lua mayang ati a tin heti hi ni a mi puite chuan Jordan lui kai turin tura an puan ina ta an chwa chuan thuthung bom zon tu puithiam ho te chu mi puite ma a chuan an kala bom zon tu te chu Jordan lui an va thlena bom zon tu te chu Jordan lui an va thlena bom zon tu puithiam te ke chuan vaw kam tui a han ra vele bu seng chung zong hi chuan Jordan lui hi akwang zong zonga aliam reng thina chaklama changa tui lo luang thla lai chu ading ta a la fe a zarethan rambula adam khwa a chuan alo in hlom ding talu a tin araba tuifinriat allama chuan lama luang chu tuifinriat allama luang chu lai chu a chat ta hlawa ti chuan mi puite chu Jericho khozon taka chuan an kai ta a tin lalpa thuthung bom zon tu puithiam te chu Jordan lui laya leichara an ding reng maya tin mi pui ho zong zong te chuan Jordan lui an kai fel fek thlengin Israel ho zong zong te chu leichara an kal kai ta veka zo so bung li na sha reng na lung an phun tin heti hi ni a anam pum pui chuan Jordan lui an kai fai vek nu in lalpan zo suan ne na chuan mi puite zinga mi hi mi som le pahni nam tina mi pakhat zel thlang chuak langin an ne na Jordan lui lai puithiam ho te din na lai taka mi solung som le pahni la ula puphei ula ria mun zan ina in ria na tura da ang cheu ti in thu pe ang che ti in a soya ti chuan zo suwa chuan Israel tha te zinga mi som le pahni nam tina mi a than chwa te chu akowa tin zo suwa chuan an hne na lalpa in pathian bom ma a khan Jordan lui la ya kai ula Israel tha te anamzat zelin mitinin lung pakhat theu puang cheu ti chuan heng hi in zinga chin chhiana alani donia
nakina infa ten heng lungte hi engin ti na nge ni le tia an la run zo huna chuan nangni nan hne na lalpa thuklung bawm hma a Jordan tuite alo cha tak wang ani Jordan na kan lain Jordan tuite chu alo chat ta ani ti chuan heng lungte hi Israel a thla ten kumkhua a an hriat rengna tur ani hi in la ti dawn nia a ti a tin Israel a thla te chuan Josuan thua pek ang chuan an ti a Israel a thla te a hnamzat zelin Jordan lui lai ami lungsom le pahnih an la a tin an riah na hmuna an pu pheia chuta chuan an da a tin thuklung bawm zon tu puithiam ho din na lai tak Jordan lui lai a chuan Josuan lungsom le pahnih a phuna chung chu tun thlengin ala om reng ani Mosian Joshua thua pek tak zong anga lalpan mipui te hne na ti tura Joshua thua pek chu an ti zo vek ma lo chuan puithiam bawm zon tu te chu Jordan lui lai a chuan an ding reng maya ti chuan mipui te chu an in ti man mo a an kai ta a tin heti hi ani a mipui zong chu an kai fel vek nu chuan lalpa bawm le puithiam te chu mipui te mit mu a chuan an kai ve ta a tin Reuben thla te Gad thla te le Manasseh namzat ve te chu Mosian an hne na alo soi to ang khan Israel thla te hma a chuan in ral thuamin an kaya ral thuama in thuam diam mi singli lai in do turin Jericho phaya te chuan lalpa hma a an kaya ni chu mini chuan lalpan Joshua chu Israel ho zong mit mu a choi moya Mosia an chi ang bok khan adam chung zong chu an chi ta a tin lalpan Joshua hne na chuan puithiam ho tu sha tir na bom zon tu te kha Jordan lui ata lo chwa Jordan lui ata lo chwa thu pero ti in na soya chu di chuan Joshua puithiam ho tu chu Jordan lui ata khalo chhuak to ro u ti in thua pe a tin heti hi ni a puithiam ho lalpan thuklung bom zon tu te chu lalpa thuklung bom zon tu te chu Jordan lui lai ata an lo chwa a puithiam ke te chu chuan khomwal ra ve le Jordan tui te chu alwan pa nga in alo luang le a ama ang bok khan akwang zong a chuan luang liam le ta dul la tin mi pui te chu thakhat na ni som ni in Jordan lui ta chu an chhuaka Jericho chaklam Gilgala omhunan khwarta a tin chung lung som le pahnih Jordan lui ta an put chwa chu Josuan Gilgala chuan a phuna tin Israel thla te hne na chuan nakin nuwa in thla ten an pa te heng lungte hi engti na nge ni le tia an la ron zo huna chuan Israel ho te chuan Jordan lui hi leichara an kal kai ani ti in thla te chu in la sha tir don zuk nia lalpa in pathian in ma na tuifin ria sin chu kan kai ma lova kan ma a alo tikang chatta ang khan lalpa in pathian in Jordan tuite hi in kai ma lo chuan in ma a tikang chatta ani hi reilung nam tin rengin lalpa kuthi alo chakani ti an shat theya lalpa in pathian chu kumkhwa an chi theinan ti in a soya Joshua bung nga na tin heti hi ni a Jordan lui pia thang lama amor ho lal zong te le tuifin riat kama kana an ram lal zong te chuan an kai ma lo chuan lalpan Jordan tui te chu Israel a thla te hma a chuan atikang chat ti an lo sha tin Israel a thla te awang chuan an thinlung te chu alo tui zowa zam lo reng anom hek lo Gilgal muna ser tan thu chuti lai chuan lalpan Joshua hne na meilung chimte siam langin Israel a thla te hi an ser tan a chum ni na tan sakle ro ati a tin Joshua meilung chimte te chu asiama Israel a thla te chu vunmor nga an ser a tan saka Joshua an ser a tan chuan Joshua an ser a tan chan chu heti hi ni a ai gupta ramata chhuak ho zong mi paral kap mi zong te kha ai gupta ramata an chhuak nu khan konglaka thalera an thi zota ani ai gupta ramata chhuak ho zong te kha chu ser tan sa ve kan ni a ama ero chu ai gupta ramata an chwa a thalera konglaka piang zong te kha chu ser tan an ni ve lo
lalpa o an ngai thlak du lo awanga mipui ho zong ai gupta ramata lo chuak rakap mi te chena ti borala an om vek thlengin Israel a thah te chu thalira kumsomli zet an waka lalpan che chama alo tiam to ang nge in an thah tu te hna alo tiam to nute tuile khoizu luang ram chu an mu ve aphal talwani ti chuan an thah te an ma ni aya adina te chu zo swan an ser atan saka kong laka khan an ser tan ani lo awangin ser tan lo an lo ni reng si a tin heti hi ni a mipui ho zong seran tan zo chuan an dam ma lo chuan an dam ma lo zong an ria mun mani omna thewa chuan an oma tin lalpan zo swan he na voina hian ai gupta ho mu sit na che u hi nang mani ta chu kalumbo ta ati a chuti chuan chu mi mun chu tun thlengin Gilgal an lo ti ta ani tin Israel a thah te chuan Gilgala om mun an khwara tin Jericho phaya te chuan chu mi thla ni som le ni li ni kaya chuan kalhen kut an kuta kalhen kutin an kuta tin kalhen kut zo tuk ni la chuan chu mi rama bu chang doi dim tel lo le chang per kan an eya tin chu mi rama bu an ei tu ka chang chuan mana kha alo tlatalowa Israel a thah te chuan mana chu an dong le tangai bok heklo chu mi kum chuan kana an rama bu le bal chu an ei ta zo kani zo swan zela mu tin heti hi ni a Joshua chu Jericho khobula a umlai chuan adaka ahan ena tin ngai te Amazon loka chuan mi pakhat akhan dai phoisa kengin alo ding renga tin Joshua na han pana anena chuan kan lama change ini kan mel ma te lama changa ti a tin ani chuan ni love lalpa sipai ho tu te lalpa sipai ho te ho tu a local kani zo ke ati a ti chuan Joshua chu le ya abok khupa sipai bu ka anena kalalpan achia lo hna hian enge soitur nei le ati a tin lalpa sipai ho te ho tu chuan Joshua hna ikepha ata I phekhok kha phel ro idin na mun kha athiang limani ati a ti chuan Joshua chuan a phel ta a Joshua bung rukna Jericho hne thu Jericho khwa chu Israel te an lu theilo nan an khar ta tu ma an chuak lowa tu ma an lut heklo tin lalpan Joshua hne na ente Jericho le an lal le mi chakhwai sen te hi ikuta ka peto tin rakap mi zong te hian khopui hi velin voi khat chu in han vel chuak photanga chutiang chuan ni ruk in ti turani tin puithiam pasari in bom malama birampa ki to turot pasari an kenganga tin ani sari ni chuan khopui chu voi sari in vel chuakanga tin puithiam ten to turot te chu an hamang tin heti hi nianga birampa ki an hamrik ruai huna to turot ri in sha chuan mi pui zong chu ring takin outdoor duro se ti chuan khopui kul chu a chim rupanga ni pui chu mani mazon chewa chuan an chowang ati a tin nuna fapa Joshua chuan puithiam ho te chu akova an hna thuthung bom hi zon ula puithiam pasari in lalpa bom malama chuan biram paki to torot pasari kengro se ati a tin ani chuan mi pui ho te hna chuan kalzel ula khopui chu vel chuak ro u tin inral thuam ho khalalpa bom malama chuan kalzel ro se ati a tin chutiang chuan alo ni ta a Joshua mi pui ho te hna thua soi zo chuan lalpa ma abirampa ki to torot pasari keng puithiam pasari te chu an kalzela to torot chu an hama tin lalpa tuthlung bom chu an zuya lalpa tuthlung bom chu an zuya tin inral thuam ho chu to torot ham puithiam te ma a chuan to torot ham puithiam te ma a chuan an kala tin nudal tu te chuan bom chu an choma puithiam ho chuan kalpa in to turot an ham zela tin Joshua mi pui te chu au su ula in o po shat ni su sela au tura thu ka pek ni che u a thlen ma lo chuan
inka atangin thu reng chuak hek su se chu mi huna chuan awang cheu thi in thu a pe a chuti chuan lelpa bom chu khopui voi khat velin a han vel chhuah tira tin ria hmuna chuan an kala ria hmuna chuan an riak le ta a tin zo chhuat chu zing taka athowa puithiam te chuan lelpa bom chu an zona tin lelpa bom ma abiram paki to torot pasari keng puithiam pasari te kha an kal zela to torot an hama tin inral thuam te chu in ma an kala tin nudal tu te chuan lelpa bom an choma puithiam te chuan an kalpa in to torot an ham zela tin ani ni chuan khopui chu voi khat an han vel chuak le a ria hmuna chuan an kir le a chu tiang chuan ni ruk an ti a tin heti hi ni a ani sari ni chuan zing tak var tiana an thowa an ti dan pa nga in voi sari an vel chuaka chu mini chau chuan khopui chu voi sari an hi vel chuaka tin heti hi ni a voi sari na a puithiam ho ten to torot an han ham chu zo chuan mi pui ho hne na auro u khai lalpan khopui hi apeto cheu sin khopui hi a chunga thil om zong chophian lalpa ta na hluilon vek turani rahabi no chizwar chau ama le in chunga ahne na om zong te ero chu kan mitir te kha alo thu ru ka wangin zwa turani nangni chu thil hluilon laka chuan nangni chu thil hluilon laka chuan in thiar filim hlau ro u chu ti lo chuan in hluilon to hnu chuan thil hluilon chu in lada ange Israel ho ria mun hi thil hluilona in siam mai anga mang an na in thlen da ange tangkarua te rangchak te dar le thir bungbel te ro chu lalpa pawala ni veka lalpa sum ina da turani angati a chuti chuan mi pui te chu an awa puithiam ten to torot an hama tin heti hi ni a mi pui ten to torot ri an han shat vele chuan mi pui ho chu an out dura kul chu a chim tarup pa ti chuan mi pui te chu mani mazon chewa chuan an chowa khopuya chuan an luta khopui chu an lata a tin khopui chunga mi zong a meya pa apuya pangin bong pa te biram pa te sabing tung te nen khan dain an tihlum fai veka tin zo swan mi pahnih ram va en thatu te nena khan no chuzwar ina son valut ula ane na chia in lo cham to ang khan chu mei chia chu ane zong nen va shwai chuak ro u ati a tin en thatu tlangwal te chu an valuta rahabi nen anu tra te nen ane zong te nen chuan an va shwai chuaka alai chin u nau te zong po an va shwai chuaka Israel ho ria mun pon lama an om tira tin khopui chu a chunga thil om zong nen main an hal veka tangkarua te rangkachak te dar le thir bungbel te chau chu lalpa sum ina anda a ama ero chu rahabi no chu zuar le ane zong le apa chung te chu zo swana zwa veka ti chuan Israel ho te zinga chuan tun thlengin ala tel tareng ani zo swan Jericho khwa en thatura ami tir te kha alo thu ru ka wangin tin chu milai chuan zo swan he Jericho khopui hi rundin a piang chu lalpa ma an chedongin omro se a fatir chanin alung phum chu a phu manga a fatlum ber chanin a kul kongka te chu adinang ti in anni chu awawa ti chuan lalpa chu zo swan ne na oma tin aram pumpuya chuan aming alo thang ta a atu tiang lim kan chiar te lalpan kan za tan ma min som sakro se